Pathian Thu Thianghlim ilo ngaithlangu Exodus bung khat atanga bunga zovin Exodus bung khatna Aigupta mi ten Israel mi te antiduda heng hi Israel fapa Aigupta rama alut te ming chuani mitin mani chung te theunen Jacob nena chuan an kala Reuben ate Simeon ate Levi le Juda te Iskara te Jebulun ate Benjamin ate Dan ate Naphtali ate Gada le Asera te tin Jacoba thalbe chuak zong te chu mi somsari anni Josepha zong Aigupta rama chuan lo om to sa reng ania tin Josepha le aunaw te zong le chung chuan ho zong te chu an thita veka tin Israel thla te chuan chi tam tak an thla nasa takin an lo punga an lo tam ta em maya an lo chak ta tela tin churama chuan an lo khat tamup maya tin Aigupta rama chuan Josepha hrelo lalthar alom ta a ti chuan ami te hnena ngai te u Israel thla te hi kan ain an tamin an chak tak jok hile ho an mani hi ti na thiamin itiangu chutilo chuan an lo pung zelanga nakina indo na te alo amin kan melma telama an pakai ve lawanga min beyanga herama tang hian an tlan chuak hlau dange atia chuti chuan an phurrita tire thei turin an chunga na thok veng tu te an ruat ta a ti chuan faro atan bungroda khom na tur pithom le Rameses khuate an siama nima sela an mani chu an tire theina sat po ule an pung na sadeu dewa an dar zau ta deu dewa tin Israel thate wang chuan Aigupta ho chu an lungai ta a tin Aigupta mi de chuan Israel thate chu rim takin an tho tira na tho hau tak lungchar na le leiro chan te siam tir le lova na tin reng te khreom taka tho tirin an chorwak waka an thona zonga chuan rim takin an chorze la tin Aigupta lal chuan Hebrai naw charmi te chu abia chu mi te chu pakhata ming Sifrai ania tin pakhata ming chu Puai ania an hnena chuan Hebrai mei che de naw hrin na muna naw in char hunin mi pafa ani chuan ti hlumzel lang cheu mei chian yero chuan zuwa turani atia nima sela naw charmi te chuan Pathian antria ti chuan Aigupta lal thupek ang chuan anti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tin Aigupta lal chuan naw charmi te chu ako tira an hnena chuan inga tinge hetianga thil intia mi pafa te chu in hum him zel le atia tin naw charmi te chuan faro hnena Hebrai mei chia te hi Aigupta mei chia te ang anni velo wangani anni ho hi zongin an sam em bika ti chuan naw chartu lo thlen ma hian an lo hring to thinani antia ti chuan Pathian in naw charmi te chu ati thata hle a ti chuan mi te chu an lo tam ta hle a an lo chak ta tela tin heti hi nia naw charmi ten Pathian an tria wangin chung kwa nein asiam ta a tin faroan mi pa lo piang chu luya in payanga tin mei chia piang chu in hum him zel turani tin ami te zong chu thu apea Exodus bung ni Mosia pian thu tin mi pakhat Levia chung te zinga mi awachuaka Levia fanu nupuya avanaya tin mei chia chu raya fapa ahringa tin ani chuan naute chu mel tha atie ma thlathum athukruwa tin alo thukru reng thei talova atan luang long ala a chu chirle alkadra in achara naute chu chuta chuan amutira ti chuan lui kama phai ruang zinga chuan ada ta a tin achunga engtak la thlengang mo tia hriat tumin afarnu chu hlafea adinga tin faro fanu chu luya in bual turin azukala tin aboi nu te chu lui kama chuan an kalvea
tin phai ruang zinga bom ahan mu chuan aboi nu avalak tira tin ahan hon chuan note chu amuta a tin ngai te no sen chu trapta a tin akhongai ta ema hei hebrai fani hile atia ti chuan afarnu chuan faro fanu hena chuan he note omsak tu tur che hebrai meichia nau om tu ka ko sakang che chu atia tin faro fanu chuan hena kalro atia tin nula chu akala chu no sen nu chu awako ta a tin faro fanu chuan hena he note hi kalpui ta la miom sakang che ti chuan I hlo ka peang che atia ti chuan meichia chuan note chu la a apom ta a tin note chu alo thang liana faro fanu hena a hruaya ti chuan afapa a omta a tin tuyata kalak chua wangin atia ahminga chuan mosia asa a Midian rama mosia tlanchia tin heti hiani a chunglaya mosia alo puitlin chuan aunaute avakana anphurit te chu avahmuwa tin aikupta mi pakhat hian aunau pakhat hebrai mi hi avolai ahan hmuwa tin mosia chu hoivel ruaya tin tu ma anomlo ti riat vele aikupta mi chu avohluma leya aphum ta a tin atuka avachuak lea ngaite hebrai mi pahni anloin suala tin athiam lo zo ka hnena chuan inga tingei thiani vuak le atia tin nani chuan kan chunga ho tua le rorel tua tuin nge siam che aikupta mi iti hlumang khan miti hlum itumelo atia tin mosia chuan hlauta an hretange zuknia le atia ti chuan faro an chu lo hriat vele mosia chu tha atumta nima sela mosia chu faro hnena ta atlan bowa Midian rama omta tin tui chun chua sira hian athua tin Midian rama puithiam chuan fanu pasari aneya tin anni chuan tui anron choya anpa beram rual inturin tuin na thleng te chu antikhata tin beram veng tu te anlokala anron not dara nima sela mosia chu thowa anmani chu ron tranpuya an beram rual chu tui ain tirta tin anpa riu ela nen anwathlenin ani chuan engti ziange voin chu invalo ho ma vele atia tin anni chuan aikupta mi pakhatin beram veng tu telakata min chan himani tin chu changnilovin tui temin thal saka beram rual chu tui ain tirani antia tin ani chuan afanu te hnena chuan chu khoya nge omle engti ziange inron honsan mai le avako ta cheu cho teron eyang miang atia tin mosia chuan chu mi hnena om churem atia tin afanu zipori chu mosia apea tin zipori chuan fapa ahringa tin mosian ahminga gersoma asa mirama pem kania wangin atiani tin heti hinia nirei fe china chuan aikupta lal chu thita tin Israel thla te chu an na tho hau taka wang chuan an ruma tin an awa ti chuan an na tho hau taka wanga an au thom chuan pathian nen a han thleng ta tin pathianin an rum chu hria tin pathianin abrahamate isakatele jakopate hnena athu thlun kha a hrerenga tin pathian chuan Israel thla te chu a thlir renga ti chuan pathian chuan an mani chu azuk ngai sakreng boka Exodus bung thumna pathianin mosia ko tin mosia chuan apu jethoa Midian ram puithiam beram rual venga tin beram rual chu thaler thanglam panga chuan akhala tin pathian tlang horep chu awathlenga tin nimbuka lalpa wantir ko hi mei alin ahnena aron in lara tin ahan ena ngaite nimbuk chu mein nakanga a nimbuka ero chu akang ral silo tin mosia chuan kawapeng te rengang engti ziange ni nimbuk so akan rallo he thilmak tak hi kawa en teange atia tin lalpa chuan entura awapeng chu muin
Pathianin nimbuka tang chuan a han kova Mosi a han tia tin ani chuan heta hi kaum atia tin Pathian chuan aron hnai su khai ike pha ata I phei khok te kha phelro idin na mun kha leithiang hlimani e atia tin keihi ipa Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian Jacoba Pathian chukani hi atilea tin Mosia chuan a hmai a khuta Pathian a en ngam silova tin lalpa chuan Aigupta rama kami te chu an hriom zia ka hmureng asin an mani veng tu te wanga an au thom te chu kalo hria an lungai na te chu ka hrereng sia ti chuan Aigupta ho lakata chan him tur le chu miramata chu hruai chuaka kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote omnaram thatak le zau tak nude tui le khoiza hruai lut turin kalo chukta ni tin ngaite Israel thla te au thom chu ka hnen alo thlenge chu changani lova Aigupta hovin an mani an hne chia zia te chu ka hmu rengani chu wangin hote kami Israel thla te chu Aigupta ramata hruai chuak turin faro hnena ka tirang che atia tin Mosia chuan Pathian hnena kei faro hnena kala Israel thla te Aigupta ramata zukhroi chuak tu atan chuan tu nge mokani le atia hnena in thla tu te Pathianin in hnena hian miron tirani e zukti ta ila tin anni chuan ka hnena tu nge ni a hming chu loti tang sel an hnena chuan engtin nge ka soyang atia tin Pathianin Mosia hnena omakani nangin Israel thla te hnena chuan oma chuan in hnena miron tirani e iti turani atia tin Pathian vekin Mosia hnena chuan nangin Israel thla te hnena chuan lalpa in thla tu te Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian le Jacoba Pathian chuan karon kan tange chewa Aigupta rama in chunga anti zia te hi ka hmutange mai Aigupta rama ti hreomna lakata chu ka hruai chuakang chewa kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote ram nute tuile khoizuluan narama chuan ka hruai lu tang cheu ka ti to kha ti in ka hnena aron in lar ta ani tiang che chuti chuan I thu an lo ngai thlang tin nang le Israel upa ho chu Aigupta lal hnena in kalanga tin a hnena lalpa Hebrai te Pathianin minron tlo tammaya chu wangin thaler nithum kala lalpa kan Pathian hnena kan vein thoi theina turin khongai takin min kaltirang che tiang cheu tin Aigupta lal zongin kutchak tak ngot lo chuan a chua tir hlei lawang cheu ti ka hria e tin ka kut ka pharanga tin Aigupta ho chu anjinga thilmak tak kala ti tur zong te chuan kala hremanga tin chu mi hnuwa zong a chua tir tawang cheu tin heng mi te hi Aigupta ho ka khongai tiranga tin heti hi nianga in kalhuna chuan ruakin in kal lawanga mei chetinin an veng tele an ina cheng te chu tangkaro in cheina tele harangka chak in cheina tele silfen te an ladil zokanga ti chuan in fapa tele in fanu te chu in labelang tin Aigupta mi te chu in rok aniang atia Exodus bunglina Pathianin Mosia thilmak ti theina ape tin Mosia chuan ngaite miring duin ka thu an pom lowang lalpa chu I hnena ain lar ngut lowange antimai om sia tin achanga tin lalpa chuan a hnena ikutami khainge ni atia ani chuan tiang atia tin ani chuan leya khan han paite atia tin leya chuan han paya rula halo changta tin Mosia chuan atlan san ta tin lalpa chuan Mosia hnena ikut khan han banla ameya khan late tin akut chuan han bana a han la akuta chuan tianga alo changle ta lalpa an thla tu te Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian le Jacoba Pathian chu I hnena aron in lar nge yani ti an rin theina turin atia
tin lalpa chuan a hnena ikut khan I om zuk zente atia tin na om chu azuk zena tin a han phor chhuale chuan ngaite akut chu havur angavarin alo phar ta tin ani chuan ikut khan I om zuk zen lete tin a om chu azuk zen lea a om ata a han phor chhuwa chuan ngaite ati sadang ang bok chuan alo om le ta tin heti hi ni anga an rin du lo chea chin chiana masazok chu an pom du lo chuan chin chiana hnung zok tal chu an ringang tin heti hi ni anga chung chin chiana pahni nge po an rin lova I thu soi po chu an pom lo chuan lui tui izuk thalanga leichara ibunanga tin luyata tui izuk thal chu leichara chuan thisena alo changdon nia atia tin mosia chuan lalpa hnena o lalpa keizong tun malama tele ichia hlo hnena thu iron soi nuwa po hian mitong mang thiam kani ve ngai lovani mitong ban le mitong mo kani sia atia tin lalpa chuan hnena mi hringka hi tu siam nge nia tong theilote bengongte mitwarte mitdelte po hi tu ti nge ni ke lalpa hian anilovem ni chu wangin kalmai ro ika chu keiman kompuize langa isoi tur chu kahilze langche atia nilove lalpa midang tirzok tamai che atia ti chuan lalpa chu mosia chunga athin urta ahnena iunau pa arona levia chi chu a omlom ni ani zongin tongmang athiam ti ka hriani ngaite nangma muak turin alokal nge nge sin tin amu che zongin athin lung chu alom hle mayang chuti chuan nangin ama chu bialangin thu te chu fa vekang che ti chuan ika le aka chu keiman kompuize langa inti tur chu ka hilze lang cheu tin ani chu mipui hnena I thu sei chhong tu aniang tin heti hi nianga itan ka anianga nang chu atan pathian ang iniang tin nangin he tiang hi kenganga chu chuan thilmak te chu itiang atia ai kupta rama mosia akir le tin mosia chu akala apu jethoa hnena akir le ta a tin na hnena ai kupta rama ka unau omte chu an ladamemo an hnena khongai takin kawa hong riange atia tin jethoa chuan mosia hnena thamuang takin kalta chele atia tin lalpa chuan midian rama mosia hnena chuan kalla haikupta rama chuan vakir le torole nangma ti hlum tum tu te kha an thivek toe atia tin mosia chuan anupui le afapa te chu arhuaya sabeng tung chunga chuan tira tin haikupta rama chuan akir le ta a tin mosian pathian tiang chuakenga tin lalpa chuan mosia hnena haikupta ram ithlen hun chuan ikuta thilmak zong zong ka kentir chahi faro ma chuan tinge ngeyang che nima sela athin lung ka ti khawanga ti chuan mi te chu achuatir phallawang tin nangin faro hnena chuan lalpan Israel hi ka fapa ka fatir anie ti chuan ka fapa chuan karong abol theinan chuatir ro khai katia tin I chuatir phallo veya I fapa I fatir chu katihlumang atie tiang che atia tin heti hi ni a kalkonga ria muna chuan lalpan mosia chu azuk twa ti hlum atum ta a tin zipori chuan meilung ala a afapa servun chu atana mosia ke ato tira ti chuan katan pasal thisen chua mang iloni hile atia ti chuan sertana wangin pasal thisen chua mang iloni hi atia tin lalpan arona hnena mosia muak turin thalera vakal ro atia tin akalta a pathian tlanga chuan awahmuwa afopa tin mosia chuan lalpan atir thu zong zong le thilmak ati tir tur zong zong chu arona arhil veka tin mosia le arona chuan Israel athlate upaho zong zong chu an ko khom veka tin lalpan mosia hnena asoi zong zong kha arona chuan asoi chhong le veka tin mipui te hmuwa chuan thilmak te chu atia tin mi te chuan an oi ta a
tin lalpan Israel thla te chu azuk kana an hriom zia te azuk muta ani ti an hriatin an lu an kuna chibai an buk ta a Exodus bung nga na ai kupta lal ma Moses le Arona an ding tin chu mi nuwa chuan Moses le Arona chu an vakala Faro hena lalpa Israel hote pathianin heti hianati kami te hi thalera ka hnena kuturin ron kaltiro tin antia tin Faro chuan tu nge moni lalpa athu ka hanzoma Israel hote ka han chuatir na tur chuni le lalpa chu ka hrilove Israel hotela ka chuatir heklovang atia tin anni chuan Hebrai te pathianin min ron tlo tammaya thaler ni thum kala lalpa kan pathian hnena kan vain thoi theina turin khongai takin kan vakalange chutilo chuan kan chunga hian hriemo khandayemo aron len tir mai dange antia tinai kupta lal chuan an hnena engti ziange nangni Moses le Arona hi mipuite na thoklai in dong da tirni in na chu ova thok reng to atia tin Faro chuan ngai teu he miramami te hi in lo tam ta hle maya tin nangnin an phurit phur chu in chol tir maya atia tin chu mini nge chuan Faro an na thok veng tu tele an ho tu te hna chuan tu na china zong tun ma ang khan mi te hi leiro chana siam tur bu pol in petur ani to love an mani nge in bu pol chu thiar khom ro se tin leiro chan tun ma an siam zat bok kha an mani laka chuan in phut tur ania in ti tlem sak hlek tur ani love an that chi ani hi chu wang chuan alom kan pathian hnena kan vain thoyange an ti ni mi te hi na thok hau tak le zual tukro khai chung chu thok sela dot thu mai te hi ngai sang su se tin thu apea tin na thok veng tu tele an ho tu te chu an kal chuaka mi te hnena chuan Faro an bu pol zong ka pedon to lo cheu atiani nangmani in bu pol chu in mu thei ang wathiar khom ro in na tho hi an ti tlem sak chuang don hlek lo cheuania antia chudi chuan mi te chu ai kupta ram chung zonga chuan bu pol aya bu bul zong khomin an wak dar chuma tin na thok veng tu te chuan tun ma bu pol omlai ang bok khan in na tho in ni tin na tho te hi thok zo thuai ro tin an tur man mo chen thina tin Faro na thok veng tu te chuan Israel thla te zinga ho tu atana an ruat te chu an vua enga tinge nimina tele voina te po tun ma ang boka lero chan siam hi in la zolo ni tin an chala ti chuan Israela thla te ho tu te chu Faro hnena an vakala ichia hlo te hian enga tinge heti takamin tile ichia hlo te hi bu pol reng min petalova anni chuan leiro chan min siam ro min timai sia tin ngai te ichia hlo te hi min vua nima sela nangma mi tenge thiam lo ani zo kani tin an mang an thu an vasoya nima sela ani chuan in that chiani chu wang chuan ani lalpa hnena kan vain thoyange in ti ni chu wangin kal ula vathok ro bu pol zong kan pek don lo cheu hi amai ro chu leiro chan an tukzat cheu chu in siam reng turani atia tin in ni tin na tho in leiro chan siam hi in ti tlem chuang hleilowange an ti ve le chuan Israel thla te ho tu de chuan an chan a chem emani ti an lo in reta a tin Faro hne na tanga an lo chuak chuan Moses le Arona konga lo ding chu an ron muwa tin an hne na lalpan en cheusela rorel sak cheuro se keimani min thana tura an kuta khandai kentirin Faro mit muale achia hlo hote laka hian huat min phurtir ta ka wang hian antia Pathian hnena Moses vui ti chuan Moses chuan lalpa lam a hoya lalpa engti ziange hemi te hi thalo takai ti le
engwangin nge mitirni faro nena ihminga thusoi tura ka kalachina he mi te hi thalo takin atia nangla chuan imi te hi ila chan chuak hau silova atia athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen.